bởi thiệp class tiền như này ăn ngọt banget nasa om no em dang kati de da mi Richard kan halo ni kan chen me ya probation period kan mang mana ta chuan government sil te kan lo siam vek to signboard te khotam taka phei chuan siam nen ram lukim ten lo ma ke ning dang ngom de man chi lo wa chuan sarkar thar kan nei ta chuan in kan provision rules chu me han revoke sakta minister in min thamona lo ngai su in sil te po khalo ti bo su signboard te po la thasu in violent tur bom kan ta dona dan dik takin kan lalu vek don su atia kan ngom em ma mai ro chu ti nga ni reng lai chuan sa ti tim ten an sa di na an han ti suak ta ti chuan rules thalo tak mai provincialization po ni lo kan din hun ngai po ni lo in lam sama ma na kan rom to na thina khan min da thak le han tum ta tiam tak mai thok lai te ho ro chu in lo afulin kan pe don chu an tia hetia ngai tu mai chuan lo ful la kha kan chak lo ni mi alo kan chak mu tu ka ama lo chu kham hi no khan special category 1 2 3 kha ron siam ta chu ta chuan kum tin nau pang kan nei za ta zir khan kan tla niam sak sal do na ke ni a thok lai ho kan retire zo vek khuna phei chuan he school hi anin thok tu mu mal kha nei don to lo wa mi in na zong pa tin ngon thok mai mai to do na ni tu in nge lo tlem te ho tu in ro pu ya ril ru ngat cher chot pui man duang ti hangun ta ka ngai to khanga ya chumi nau pang kan nei tlem zel phei chuanin school te po khar men na khar sang du hial mai thei chu ti huna chun har sat taken tu ma kan din hun ang khanin khodanga kan tu le fa te si puran ta te rangai lo ti soi thei lo ni ti chuan ni som ni pariat le ni ku khanin kan chairman pon ron soyanga sa lungoi lo na te kan lan tira chu ma po chuan sarkar khat lai khala lungoi lo na kan lan tir to a kan in berem ti mai la notification show lo tu in ti ne kan nei a ma ro chu kan in biang na chu eng ma lo wa tu na lo chang le ta chu wang chunin voi na he kun hi man alo ngai le ta lung sia thak kan ti em ma voi kan ti em ma me ro chu ti lo thei lo kan ni sia wangin du lo tak chungin kan han pe kun hi kan mang do ni ti khang kan chairman than kan kai hoi se la kan chunga thil thleng ata na kan du ngai lo tur le kan pom thei ngai lo tur le kan ti du kan ti ata na po kan du lo tur ti angai ta hi ropui khotlang high school managing board le NGO le party sang te kan lung oi lo ni ti lan tinan he thil ti ngai ta hi lung chia thak kan tia chon high school adok zirtir tu te mizoram chung mi te point du lo na ni som ni pariat ni kuwa khan vanapa hol kota sitting demonstration te po nein
chuta chuan sarkar lam mi te nen an in biak na he order hi ti chuak lo turin an in nora chumia chuan an ni pon ti chuak lo turan in tiam hnuwa tiang hi ni zan lama order a ti chuak le si hi adok running aid lam sama kan om hi kan pom thei ngai don lo ani ti hi von ni a hian zoram mi puiten min khriat sak kan dua chu kan du lo zia le he order lam sama kan om hi kan du lo zia lan tir nan he order hi ka hale bom chung a hat khai na rồi